episode masa kan muang kan gostel mishing te chu in beina sel hein chu thil wang chu mitam takan thi pha a chu mai ba kan chung le ko te chun chan pha bo kani next episode bulin ran na chuan emperor ji sau chun na takhina ron ne ka ma se chu ron ne na chu chem nen chon lo dengin lo nor le zo ka chulai mun hom te chuan chu tia teng ko ne kor sam taka chem nen na lo dang mai chu ma kan lo ti hlom le a kan soi tong khan tiang ko hi ghost te singa chuan reng sang ber te singa mi ni in achak ma ave kat ne ka hian tu ma la dam chuak lo ma se emperor ji sau chu voi ni ne ka pol dam chuak thea emperor ji sau poi ghost te bai thei tur khopa chak na nei ve tho ni tiang ko chuan chu tia or sam taka ne the ni don lo ti she chuan apor ji nga chak mai study power chu ron mangina ron baya chu ron boina po chu har stakin lo dang le mai ma se emperor ji sau in thom na changa divine flame ron chuak chu ghost ten an mu chon chu divine armor chuna veng ti chu shia in ghost pakhatin chu thilang hu chon lo lau thong hle a achan chu immortal phoenix lom tak mai le chake me men bela chu she chu wang ani hela ma lo lang le a ugiang chon magic pot atang chuan chung thil jong jong po chu lo en ve reng boka chung thilang mu jong jong a wang chuan aril ru po chu lo ho sen ve pha sutin empress dali chuan sang dynasty lan ma se ber chan chin chu lo shelin kumtam takal ta khan emperor chengta chuan Jia kingdom run turin asipai tam tak nen chuan an thok chuaka ma se chuti an kal lai chuan kalkongal hiam tak tuara lo mu immortal phoenix a mu chuna khongai ma chu immortal phoenix thla raw le a mar chu in som tir ta a chu thila wang chu emperor chengta chu chak pha ma lalram tam tak chu la in sang dynasty chu mi te hauron lo ni ta ni emperor chengta na thi hu chuan a in thom na armor tha mai chu du duinan muan khoi thei lo na turin da thata ni a chu armor chu emperor tha ti che chon sia in ma se tu ma chon chu armor chu hak chu soi lo khoi pon khoi ngam lo ani achan chu ghost te thinan ti riman lo wang ani a ma se emperor ji sau chon kum som mi le ka ni la in chu armor chu lo khoi chin to a chu armor chunga immortal phoenix po chon emperor ji sau chu lo thlangin chu armor ne chon in zom ta ni hun pa ngai chu lo lang le in emperor ji sau chon immortal phoenix power chu ave khatna chon ron mang chuak ve ta a thil ti thena na sa tak chu ron chuakin chu thila wang chon tiang ko po chu nung tol ve pha hialani chu til ti thena wang chon emperor ji sau po chu chak to le in nangni midu am tak tak te khan he kalal rama hian ron kalin poise lo tam tak chun ron thata he in thil ti mani ka pelet ve nge yang chu ti in apul na ya emperor ji fa si pai te chu ave ka sa le ka chon ron that fai ngal veka chu thil ghost tenan mu chuan emperor ji sau chakna chu pungna sa hle ti chu shia in an ron bei ron ta a chu tia ghost ten machine pakhat an bei ron ti an mu chuan makan vati te reng em sipai pakhat hi lo trapin abul mi ta tra san an zo chuan ghost ten a chung ten tha sak thu chu soin machine pakhat ve main ghost te tiang ma ti boi thei ka ring ngai lo ni ron ti a ma se chu ti lai chuan dragon thin rim sam thum chuan sia a chuwa sam chu ring ema wangin mishung te chon si om lo ti hlein ukiang chona nu empress daji hne na chuan chuthil chu nge ti ina ron zota empress daji chuan chuthil chu supreme lord heavenly emperor tina ron kal tur thoma ni chu ti na lo changa chuti ro chon te na po chu ron lang halin apo war te chu chulai mun vela te chon dar na sa hlein sipai jinga pakha chuan a then pa hne na chun engma mu fia thei lo thu le thoka har sa jia chu soin chulai muna sipai te chun thu sup supa supreme lord te na chuan emperor ji sau hne na chuan ghost te kal le dau zonga che chan chungai ne takhina ron sota emperor ji sau chon pa takin ghost te thu zom le an dan siam zom reng chu hne thu chu soin chu mai ba ka mishing te an chia lo ang le kan chor chin chu du lo le bokani mishing te chu ghost te lo chun engman ni lo tu chu sei ve ma sela emperor ji sau chon enga vak ma lo ngai lo chutia supreme lord in ring lo lai mu chuan emperor ji sau chon supreme lord chu va bai thuta ma se supreme lord chuan enga ma lo ngai lovin emperor ji sau jok chu leng to ta kum sang uk liam ta a immortal phoenix liama soi sa tu kha ke ma nge hi ka ni e supreme lord chon ron ti a emperor ji sau chakan ha ber chu a armor hi ni a ma se supreme lord tan chun engma ni lo tur zia chu kan set hiam nge yam supreme lord bok chuan kan zol nein sang dynasty a emperor chuan
Ghost ro rel na le thu nei na te chu ati to panga ti awangin chu thil tlang tir lo tura ron kalani thu chu ron soya chuti wal vek chuan anunga rul pahnia pakhat zawk chuan Emperor ji sawa o ma tak chuan ron chhum tlang ta a chu thil lo mu Empress da ji le ugyang te chuan ril run na hle a anni mai ni lovin chulai muna sipai te po chuan Emperor ji saw chu khongai hle in sipai pakhat pe chu ril run at ema wangin Supreme Lord Thatum chuna vatlana ma se shil po chu pal tlang thei lovin chu shil ta chakna oma wang chuan a thi pha zo gani ugyang po chun chutia pa thi mai tur chu ril run takhin magic po ta tang chuan lo en ve reng bukin ma se chung sipai ho sen tak tak te chuan chutia an Emperor thi mai tur chu mu thei lovin kan nun na pon tur ton ma se la phoi kan ti lo ve ti in an Emperor chan tum chun an pen chuak ta a ma se Emperor ji saw una pa jiwo chuan sipai ten hena chuan engma an ti thei don lo thu le ho mai me thi lo tur chuan shilin a kirtir le zo kani ti chuan ma chau chuan Supreme Lord chu ma chon tumin rang takhian Supreme Lord omna lam pan chuan a thlok phei ta a invisible shield chu awesome tak mai pal tlang thei mein a chem lian tak mai chu la chuakin a theina zong zong chon Supreme Lord chu ron sat bura ma se chu ron sa na chuan ma se chu ron sa na chuan Supreme Lord Divine Power chu pal tlang zo lovin zio po chuan hliam na tak nei pha ve zo kani chung thil zong zong lo en ve reng mi pui ho po chuan mishing te lai ghost te chakna in thlau je chu she ve ta in chu ti la chun Emperor ji sa chu thokang hi lo tumin ma se chu ti lai chuan odang lam taka wanga an thla tu te thuruk a mu chho la chu she chuaka chulai muna lu chuan Immortal Phoenix ne na in zom tlat armor kha mu ni kha ji sa chu na pong mai la ni a he ko vela hian enge motak chan ne ya piang ni in rin na chu nei ve tlat thina hun rai tak chung cho le tui po in lova rim tak le te matak an tok thin puitling le no pong tur ni chu she thiam pui ma pitar khongai thlak mai ano pong lai tang to in helung al thei kura hiana thok to a ni eng po mu lovin chu lung al thei kura chuna thia chu thil chu ji saw po chun lo mu in a khongai ma goste kan lo renga kan dolet ngam lo ni reng chuan mi pui te chu tiang reng chun an thi don ti chu hria in eng din huna po dingila goste hi ka dolet tlat tur ni ti in thuthluk na chu siam ta ni aunau pa chon chu thil ti tum chu alo pongpui le bokani Emperor ji sawana fapa ugyang a pom lai chu kan mu a Empress daji in ugyang a pa lai hian goste hnen ni hun turte salten zalen na hun turte chu lo mu a ma se chu thil han chok tur chu nangman ni lovin kan fapa hian ni ti in Emperor ji saw ne na chuan nangman in daw na chu chau chuak do na ma se nang chon chu zalen na chu mu ve man do lo ni ti in atrapa Emperor ji saw chuan kan ram le ka mi ti tan zalen na ni phot chuan thi na po hlo lo thu chu soin